ole voina hian clear tu zong zong te masa in chi bai ka han buk le cheu a voina hian pathian thu zir ho tur poimo de mai han chup chua le ka du a chu kohhran te van tlang zinga rawngbawlna ti thu puya mangin kohhran te hian van tlang rawngbawlna hian engang chin nge ni ma kan malak turani em van tlang rawngbawlna hi ti te voina hian kan zir ho le don ani amasa in pathian tu thiang hlim longai thaila mun thum lai mi karon chiar dona Isaya bung som nga pariat chang rukatanga chang som pakhat karon chiar ma saber don ani pathian tu thiang hlim ilo chiarang hei hi chonghei ka du zong chu ani lom ni hong kul hruite hli sak le ne chia ho chua tir le hong kol tin reng ti tle sak hi mani cho mi ril tram te ne na sem le rethei no chua mani ina hruai hi ani lom ni mi saruaka hua puan vom le mani ti sa ang pu laka biruk lo hi ani lom ni chu mi huna chuan i eng chu zing ni chuak angin alo chuakang idam na tur chu alo chor chuak thuai ang i fel na chuan i ma a hruayanga lalparo puina chu i hnudal tu ani ang chu mi huna chuan i kowanga ti chuan lalpan a changang i awanga ti chuan anin heta hi ka om ati ang inzinga ta ngong kolte zung tanga mi ko te sual taka tong te hi inti bowa ril tram tana in phala ret heite iti tlai bok chuan i eng chu thim zinga eng chuak anga i thim mup na chu chhun ang ani to ang kati thleng kha ni selangin la hianin changdang han keu le ila han chiar le ila mathaya bung som ni panga chang som thum pali tanga som li thleng hi kan chiar ange chumi huna chuan nal ber chuan ading lama mi te hnena chuan kapa vo bik te u local ula khovel siam tirata in tana rambuat sai chu changro u karil tramin nangnin eitur mi pe a katui a halin in tur mi pe a mi khwal kani in mi thlenga saruak kani in puan mi sin tira kadam lovin mi kana tan ina ka omin ka hnena in local si alati ang chumi huna chuan mi filte chuan nalpa eng tika nge ril tramin kan mu chea eitur kan pek che tui halin kan mu chea in tur kan pek che eng tika nge mi khwal la kan mu chea kan thlen che saroka kan mu chea puan kan sin tir che eng tika nge dam lovin emo tan ina emo kan mu chea inhena kan local ti in an la chang ang tin lal ber chuan an hnena ti tak mevin ka hril a cheu heng ka u naute berzinga mi pakhat chunga in ti chu ka chunga ti in ni ti in ala chang ang tiani la hen bible chang dang lo keu le ila zakopa bung ni chang som pali tanga som paruk lo en leila zakopa bungli chang som pali atanga chang som paruk ka u naute u mi in rin na ka nei ti in tima sila thil ti anei si lo chuan enge so tang chu tiang rin na chuan ama a chandam thengem ni u nau pa emo u nau nu emo sarua ka omin ani tin cho tla cham sela tin inzinga tuin emo an hnena thamong takin kal ula lum takle pur takin omro u ti ula taksata na thil chak khai chu inpek si lo chuan enge so tang yani ka thu kan chiar telal pan kan zatan mal som ro se amen ole lai hianin
lal i suwa zir tirna dom tang mai mire thei te le tran pui ngai te pachhia te ne na kan mo phurna kohhran ten kan mo phurna Krista zui tu Christian ten kan mo phurna aron tar lang ani wena hian kohhran ten kan ti tur kan tiam o ti hi zona poimo tak mai ani a chuta chon kan ti lo mon chu ati karil ruwa hianin alo om a chu chuan hi he zona hi kathin lunga min zo tir fo thina engtin nge ni ole chiat kan to ka thi na te kan to ka tu te nge kan sil ma sak ber thin kohhran upa te nge kohhran roi tu te nge kan sil thina oi me roi tu te ani le chulai muna chon chu teng ang boi pui tur chon tu te nge ni ron kal ma sabra tu te nge kal tur kan phut chu chiat to na a entir nan dam doi ina te mo accident te mo kan tok ta a kohhran roi tu te nge thleng ma saber tur kan phuta oi me roi tu te tero zo na chu chanin om sa ne tero inga tinge oi me te kan sil ma sak bera oi me te thleng ma saber tura kan ngai thin le tero mei thai emo pachhia te imane in sa thei lo re thei tang main oma chu tu ten nge ngai sak thina anin sak thin a chiang nen tero hi atlang puin oi me ti tura te kan ngai thina oi me te nan huai hota chu ta chuanin khawtlang sang mem engani ni chi sang te kan kal khom thina ni kohhran hian pachhia te in sak te le hetiang hi enga tinge kan ti ve ngai lo te hi zona lian tak mai ani thina ni damlo na wangin mi in lo a tho thei lowa an lo nim to hle an bu te an thlai te lo che zo do na tu te nge ngai saka mala thin wai me hi ni tlang pui ni tro tin bu seng lo hun sia dam an nen dam lo sian chak lo sia bu seng lo ngai to sian bu la alo zu zi to mai do na alo zu va to mai do na chu ta chon tu te nge ni ngai saka he in bu hi seng ngai to sia karu khawtlang kan punang o tia tu te nge ngai sak thin kan ti chuanin wai me te bok hi ani fo thin khawtlang wai me te an tangkai em mai ni wai me te khawtlang rawngbawlna asul su tu poimo tak mai an ni kohhran ero hi chu adot tu velte kan ni ve to kang chu tiang velte chu kan rawngbawlna ani thin ni lal isu hun lai kan en ero chuanin mithiam te chuanin heti hanan soi ni lal isu ka thusil rawngbawlna chanchin tha aril na hun ai khanin pachhia te le mei thai te mire thei te tran pui ngai te a tran pui na atana hun man kha atam jok fe ni an ti tlatani vania chon kohhran chuanin keimani member te inzir tirna i chuti turani ai chuti chon tiang che han in ti inzir tir pa chanchin tha in shil hi na pui bera kan neya ma seleng he ta an yam bera kan ne ro chu ret hei te khai chuale kha tianga tran pui ngai te tran pui ero chu kan project a hianin ate em thung ani revival te kan ngai poimo a tha kohhran program che sang te in mu khom te kan ti kur zuta a tha masi kan ti samamo tak mai mire thei te thleng phak program hi kan duang tamlo ero chu maso na tur kan la dein deuh ni in ka sia ole scientist ten an tialom leka bu pakhat ka chhiara chuanin scientist te hianin fang mir hi ingsa khuangen ni reng i enang an tia fang mir bu an la ni chu ta chuanin
temple musulman Hindu temple te musulman mosque an ti an biak in te Christian biak in te Buddhist ho biak in te an temple ka teng chi sang sa ko chi sang kha an da tlar kuala ati an hualta alaya fang mian chu ta ni fang mir chuanin khoya man nut lawa khang hong a khanin ma se na kina chuanin khang ho temple a tele mosa tele biak ina te khanin an ei tur chini khan da ta ni fang mir ho chuan ei tur omna piang kha an pan ta khoya po khan an lut ta a ti chuan scientist te chuan fang mir hianin sa khuwa pon nei lawa ei tur omna piang hi an pan the ni an tia ni ole he tiang hi mishing po kan ni na ani ani na taka chuan nung chatin reng mishing te po hianin ei tur kan mamo a tin chu ti rual chuan bel tur kan mamo a min hnem tu tur min tran pui tu tur min thamuan tu tur kan mamo bok ani chu wang chon lal Isu Krista rong bol na a pok hanin a rong bol na a khan enga tinge ni thil ti theina a om thin kan ti chuanin miret hei te le rong ava bol sak te mi pui te tan bel tlak ani na la ya khan min an bel thin ani a thu soi an ei rualin thil ti a rong bol na mi te mamo tak mai an ti samamo a phuruk tel sakani arong bol na masabera thil ti mak masabera po khanin enge ne ti kan ti chuanin mi ti tlak cham na wine an tla chama in nei na a chu ani chuan a phuruk sak tlat mai ni chu wang chuanin kan rong bol na hianin mi te tlak cham na lai tak mai wa phuruk sak hi thil poimo tak mai ani a hei hi a poimo em maya an iswa zirtir na kha miret heite pachia te tran pui ngai te khai chua tran pui kha a thu pui em mai ni thu thlung hluya po Isaya chuan he tiang hian a lo zia ka ni china kan cher tak ang khanin na tinge kan chong trai na te kan chong ngei na te hi lalpa na hriat lo le an ti a ma se lalpa chon hei hi chong ngei na dik kan chu ni hei hi ka du zong chu ni ati miret hei te khai chu a an hri om na ta khai chu a an ret hei na ta tran puya bel tura ko hran a om kha lalpan adua ko hran kha bel tlakin ti salama bel tlakin a om lo tharau lama chuan voini hian ko hran rang te bel tlak kan ni kan rau vet khop mai amar zo ti sa bel tur hi kan om lo tlat mai hi apoi em ani ole zirtir te hun lai khanin ti han ngai to le dai teng zirtir te rong bol na khanin ko hran ati du da na satak mai an to ka tin mire thei te po kha an lo tama chuta chuanin eng thil nge lo theng kan ti chuanin khang mire thei te tran pui kha an na poi mo em mai ani ni tin ko hran khan ko hrana an tho lom kha mire thei tran pui nan khan an sem chuak thina chu tiang ang tran pui ngai chon tam em awangin mi in pe tak mai te an lo chuak zut chuta an ram ten thala an in le lo te an thala an thil nei ten thala ti chuanin khanga khan ron chung lut thin ni anin ngai sak ton em mai ni ti chon tir ko te thil ti bung ruk kan cher chuanin chu tiang ang an thil sem ni tin mai an sem na khanin Greek juda te ho me che ho kha an lung oi lova ngai sak lo ni in anin sia a an phun noi ta ni heta hian ka ngai tu na
akal thui khop mai keini huna hianin kan kohhran a hianin khatiang ang thil sem awang khanin chu tiang chuan min pe ve lo chu mi te chu tiang ka tiang chuan tiak sem rol tok lo ni ni tin tran puina an sem chuang hi tia lo phun om ta selangin tro keini chuan in ti hian kan ngai to mai om nen ka ti thin khai kan ngai to thei tak tak lo ni hi iti top mayang hei hi chu wang chuan emi rong bol nei chu top la camping te crusade te bible study te in khom te hi helama hian kal zo kila tha jok mai concentrate jok mai helama hian hi chu ti top mai kan te mai ome tro ma silang chu tiang chu ani reng reng lawa lal i suwa zir tir te kha chuanin eng tingen ti ani tin thil sem mira thei chom dol na kha tha zo ka akal then turin mi ming tha pasari ron thlang chuak ron ti ta ne chu mira thei te choi kan na turin mala tu tur mi ming tha an te ni mo anu ho kharon chuak ro se an ti mai lo mi ming tha kha tharau thiang lima khat mi ming tha kha chu tiang ang te tu tan chuanin ron chok ro se ti in ti thang chok ang uti in upa tur kha tiang lama lo chom dol na lo pe tu tur kha an hanin ruat ta hial mai kha aro pui le mai kan ti lo thei lo ni voine pan chu tiang taka zirtir ten kha tiang ang an ngai poimo na chan kha eng wange kan ti chuanin lal i suan alo zirtir ne ema wain kha tiang ang ngai poimo kha an ti ni ma se ke ni ero chuanin voine hen ko ram sang te kan en na tul khop mai mi ka kom che sang te chuanin he tiang rong bol na hi kal chho pui dan te om thei lo man le ko ran tin hian tia ka han soi hianin mi then khat enge mo za chuanin hi chu ko ranin kan tin lawang wai me ti chi ni te ko ranin kan tin lawang kan ti thei long boina atam mai kan tin lo kan thei lo kan ringa chan chueng wange kan ngai to tok lo wang ni heta pon boina na men lo mai lo chuak ta chu khatianga an ni tin thil sema khan ania an tlin lo wani tir ko te khan an chan chon lo in ven lok lo wang ma sela tlin thei turin mi ming tha panaran mai ni lo me che then khat atu tu te mo ol thong de ti kha ani lo mi ming tha mi fel mi fing tharau tiang lima khat tiang ti tur khanin an thang chok ta rengot mai ni voine hian kan ngai tha wangin he rong bol ni hi ko hrana hian anung lo em maya chu wang chon ati thei tu te yme ya hian kanin ngatta ni chu wang chuanin lal i suan min zir tirna midang te va thamuan tur te vatan pui tur te an har sat na va puruk sak tur te chu ko hran kuta om lovin yme kuta a om tha mit hi kan neya chiat kan to ka tu te nge kan ko thin zan la ya po yme shwai tu kan ko thina ni yme shwai tu chot an ti tur dik tak ron ti in khor ina non kala obichin te chu teng ka tiang chon ti in anin ko khoma an ron tlaiwa ram thin ro sur kara po inga tinge ko ran shwai tu hin ati tur dik tak tilawa ro sur kara po zan la ya po eng huna po van ne ma va trung trai pu va thamuan tu tur khan enga tinge oi me kota ada plat le hei hi kan ti sual chiang le ni chu wang chuanin ko hranina ati tur dik tak chu chung lungai mang ang hi na awanga kai kun mang ang em rel ru chi ai te nem turin ani don la mi tra on
ma se kohhran roi tu te kan ral bang tlat mai hi adik lo ni chu wang chuanin enga tinge mi in chet an to a kohhran hril masalawa wai me an hril then kan ti chuan kohhran hi kha tiang ang tran pui tur khan kan in huam kan lo in hong lo kan in huam lo chu wang chuan wai me in an kut ken ta thin ani hei hi apoi em mai lal i swa zir tirna helai hian kan thel chiang em ani damlo men pui ngai ni se Khawtlang in awayma angin chumi kami chu an tia ruai tu te ob le committee group a te chuanin chulai chu chumi chulai hmuna chon chumi chu an khop mai ilo in ral ring dewang o hei chu tiang kha tiang chuan ti in an ngai even em a thimai tur te an tre chon an ngai vena damlo men pui ni selangin an ngai ven em a ani na taka chon hei hi ring tu lali so Krista zui tu kan ni na angin kan ti tur zo kan ni wai me te chuanin an ti ve bokang ma se atit ber tu tur ero chu lal i suan azir tir te ke ni hi kan ni enga tinge helama hianin lal i suwa zir tir na hi kan thel em le ti hi ka ngai tu na hian a om fo thena ni chu wang chuanin vainia hianin Khawtlang rawngbawlna kan ti community services hi helama te hian kan thang har a hun ta a ming te chuan kohhran te chon kan han nei ve a community services kan tia kohhran rang hian kan han siam ve a ni ma se eng chin nge kan ti poisa tlem lo lut khom tlem chu dam lo te a mingin kan vakana a mingin kan trong trai kan du tok em mai ani ma se anti sa mamo thamwan na kan va pelo tu tenge min len pui tu tenge min boy puyang mi in amel thin chu YMA ani aril ruatin zone thin chu YMA ani vaine hen kohhran te hian kan ti tur ti la mi in chet to chuan kan kohhran hian min troi o manga min thamwa nga min len puinga min men puyang engkiman tiang ti tur khopa kohhran te hi kan chet chua a hun te em mai ne ole helai po hianin tir ko petera zela atanga tir o te til ti bung som pahne khan kan mun tro kohhran chuan nge ni ati kan ti chuanin kohhran chuanin na satakin atong trai saka alo meng char amu thei reng lo petera chu zan lo rei tol tola ma nge mai po kha lo mu hi la veng to te le lama om rip chunga po an ven chil thap mai kha atu ka ti hlum main tum wang khan petera khan veng uluk le ni chung ho zong te po chon lo mu hil vek ma po na deuti zong te po khan lo mu hil vek mai ni heta ka ngai to hian zan rei to hle ni ti ash ka ngai to a sia thei bok ani ko therte po chu re rui to mai men lo mu zo vek to mai chu wang chuanin zan lai chu ani nge yang ti karil ru lo langa chu da chun petera chu en tinge ni zel petera chu chu ka toy zong in soi mai la ring tu om khom na khana vakal chuanin an zawai mai khanan lo la menga petera tan khanin an lo tong trai ni le rol ludin konga vo hona alo va welcome petera or sia chona lom em mai ni dro voinia hian kan ti tur chu engani kan venga kan kohhrana damlo thimai tu roma damno ina men puya nga ya tro tu tenge men pui se kan ti chon kan ril ru hian wayme kota a handa tlat mai hi chu kohhran hi akal sual deu amon chu o kati ka tong ka hi lo na lutuk lo sela tro wayme kota kan handa fai vek mai hetiang a hianin apoi mani ani na taka chon kohhranin kan ti turani kohhran hian iti veng u kan thalai te hian himi konga hian thang har sela mi thilumen te
kohhar in kalte damlo men puite miret hei in sakte tran puite an lo tho sakte heng ho zong te hi kohhran kan ni na anga ring tu kan ni na anga isua zirtir kan ni na anga ti tur zok kan ni phur taka ama ruai tu ni tur zok kan ni ole ka ngai to thina YMA hi an lo fak om mangi o ka ti thin chu hei khori na te kan han kal ve zau zawa kan kal tam lo khop mai ke ni po du angin chu ta chuan thil enge kan ti chuanin YMA te hianin hun an mang thina zan thum chu ta chuanin tran na hun te ban na tong trai te an ti thina ni an hu phur ve thin khop mai te nga an ruat te hianin thiam lo tak tak te po ka mu ve jing trong trai thiam lo tak tak Bible thu han chiar te po thiam lo ve tak tak te po ka mu ta mani ma se tling lo chung chung thiam lo chung chung khanin an rong bol na kha an len then ni ke ni ko ran suai tu te hianin enge ni kan ti ve voin hen kan ti tur ngoi mit hi lo oma dam lo oma chu ta chuan zu thleng thamas a ber rang te yang ber zlan sok soka mit hi lo om pon thamona thu trong kam ni khata han soya pathian ne na lan na an chi ai lu tuk tur te pathian ne na lan han trong trai sok tur te hi kan se em ma kan ti lo then ni tro kan rong bol na kan hlen lo khop mai henga hian tam tak chu wang chuanin henga hian suai tu te ko ran suai tu kan ne chon tu po ni la lali so Krista zirti rang hianin an ma mo ang ze lin mi mo tu te na hianin kan rong bol nei kan hlen chok tur ani damlo mithi lumente heng zong te po hi ko ran hianin ngun taka ngai tua nasa taka ma kan son na hemilama hianin ke kan pen na sathi apoi mo emani ole YMA soi da thinila YMA chuanin an thu pui bera chuan mi tan pui ngai te tan pui ani vainen Christian te po in enge kan thu pui ber te chuan lali su Krista lo nga a chanchin thapuan dar ani chu chanchin thapuan dar na tel ngei tur chu mire thei te tan pui saltang te chua chan hai te khai chua hi ni ma selangin voine hianin hetiang lam konga hianin ke kan pen na salawa kan u naw Salvation Army te ro chuanin na sa takin thu pui bera an neya hi an min that pui mai ni ke ni pon chu kan ti theya kan da poi mo ber chuan kan ti the ni voine hianin kan project te kan rong bol na zong te han clear kir taila ni kum te kum masa te hun kal to zong te kha han clear kir taila sumle pai mi re thei tan puina ni zange kan pek chua ko ran hian eng zat nge til chi sang sanga hian ahman ral mi re thei tan puina eng zange ahman ral ti han buk taila atlem vio ome tra om ole to bernan heti hianin zona ka han zot le te ang manin theulo in chang taila ko ran hian kum khata hian voi eng zange natlanga ko bekina te enge mo natlang cho ko jeng ni tro kan natlang then ni ani le ko ran hian voi eng zat nge miret heite tha a pui le tiro hanin zot chiang taila ko ran hian in sak that nga hi voi eng zat nge sak that tha sen ko ran chuan at member te tha amamo a ti turin ati a phut thin ni ma se ko ran chuan ama tan chau ni lovin
mire thei te tan luang liat ve in mire thei te in sak tran pui ngai te tran pui heng hi ache chuak ve don lom ni ole soma pakhat le pathian ram te chu lalpa chan pual ane vain kan soi thei lo hei chu ko rana lalpa rong bol nan kan pek lut kan the let ngei tur ni kan ta ani lo chumi ba ka chuan tho lom hi han soi le tai la tro member zong song te ko ran member zong song te ne na hianin tholom kan khona upa te an ina te valutin tholom an thodan tur kan va ngai tua thoro chu tiang chu te kan tia achang chun kan tuk thin ani ko ran hian sum a member te khotlanga avadil kwal thin ni nima asila member te an har sa ve ta a chuta chon ko ran chuan engza tin nge a in huam ve tero a ming chawa kan kol kan khon khomani chuan adik lo hle mai member te tangin tam taka be se ya member te pek chua ve tur ero chu ko ran hianin arel tam lo fo the ni chu wang chuanin mi then khat chuan he tiang chuan kan tlin lo wang an ti thin ma se tlin thei turin ko ran hian a in siam rem angai ve he tiang konga hian nasa taka tan lak angaya kan khovel a boy zo ta toile bar zonna a mitam tak an tla chi a tina big takin bar marama phei chuan hei nasa takin a boy na wang in miret hei te an pung ze lang ei ruk na wang te lem hlet na wang ten miret hei hena poisa theng phatameu lo chu wang chon miret hen pung tot tolanga mi hausa le miret hei in kar hi azau tot tolanga chuan cham ei tur nei lo in le lo ma ne podin thelo an tam tol tolang chuta chon ko ran chu tlan che mai lovin henga hian tan la sau tur zok kan ni henga hian tan la sau sabra lalpan nasa takin kan rong bol na mal aso manga ti thelo om lawang pathian zara kan tlin chau ze lang heta hian tan ila thar sau sawang kan tho tam pau le alo lut le chu atam mai do ni wai me ten nga tinge mi an tran pui thei zel christmas don ten tran pui na tam tak tak te wai me ten an sem thin a chan cheng wange wai me chu mi tran pui tu ni wangin mi tran pui tu chuan tran pui na tur adong hnem mai ani ko than hi khatilam zonga a che chua lo chuan tran pui na hi cheng khat ma adong ngai lawang mi re thei ta tran pui na tur hi cheng khat ma adong ngai lawang ni ma se ko than hi na sa taka mi re thei ta tran pui na tura a che chua na sat po le mi thil phalten ko ran che chua nan na sa takin sum le pai man rual tha te an ron tho jok don ni enga tinge chu tiang ang tho chu ko thana hian atam lo kan ti chuanin kan che chua lo wang ni kan che chua na chuan an ron pung thu rang wai me te pon an sem thei chuanin ko ran pon asem ve thei tur ni wai me te chu kan kut le ke poi mo tak an yang hianin ko ran po hi lali so zer tirang tak hian khawtlang tan kut le ke tran pui tu thamwan tu bel ta ko ran ani angai ni lalpan athu kan soite kan zatan mal samro se amen